Awle thlirtute inzava in chibai vek ule. Tun tumah chuanin South Chawngtui lama sakhi pathum ngawt mai vulhtu Pu Ruata kan kawmna kan rawn dah chhuak dawn a. Pu Ruata hianin a sakhi vulh dan chungchang te pawh sawi tur a ngah thin khawp mai a. Hei kan hmuh ang hianin Pu Ruata sakhi vulh hianin a sakhi hianin tunah hianin tun hnai mai khanin no pakhat a nei thar leh a, a nu a nei leh nghal a, a lawmpui awm khawp mai a, a hma a nei hmasak erawh kha chu a pa a ni a, patea a ni a, tunah hianin pathum ngawt mai sakhi a nei tawh a ni Pu Ruata hianin kan video hmasa lama kan lo kawm tawh ang khanin tuna a pui pawh hi Pu Ruata hianin a sen tet laiin an lo vahna lui kawrah a chhar a ni a tuna a pui kan hmuh lai mek hi chu chu enkawl sei lianin tuat taka enkawl sei lian chho zelin ah no te a rawn nei chho ta a tikhanin a ramhnuai ah a va tla a tikhanin ramhnuaiah sakhi pa in a lo rai a tih ang khanin no a nei chho zel a tunah hianin pahnih ngawt mai no a lo nei ta a ni a ah a lawmawm khawp mai tichuanin a no neih hmasak patea kan tih kha eh a tlangval ve lek lek tawh a chungte a nih vang chuanin patea chu tunah hian ramhnuaiah eh a tla kha ninga ni ruk vel a rawn haw tawh lo ve a tia Pu Ruata hianin ah chutiang a bo dan chungchang vel te pawh chu eh kan kawmna ah hianin a rawn sawi a eh leh a vulh dan chungchang vel an chaw ei duh dan te eh a sakhi enkawl chhoh dan te pawh a rawn sawi nual a a ngaihthlak nawm dawn teh mai a chuvang chuanin video hi a tawp thlengin lo thlirin eh in lo ngaithla theuh dawn nia. Tichuanin Pu Ruata hianin a youtube channel khi tei pu tiin youtube channel a nei a eh a duh tan a va subscribe thei anga ah kei aiin in hre zawk mai thei a lo subscribe sa tawh te pawhin awm nualin ka ring a amaherawh chu la hre lo leh hre thar te tan eh lo va subscribe sak ula eh ka duh khawp mai a tiang chuanin a video thar te pawh in lo hmu zel thei dawn a ni tun tum bikah erawh kan rawn tihchhuah tur hi chu ah sakhi eh a vulh lai a no hmasa zawk khami kha a bo tlat mai a chumi a bo chungchang vel chu eh kan inzawt dawn a ni a tin thil dang pawh kan sawi nual a ni a tawp thlengin in lo thlir in lo ngaithla theuh dawn nia. Hello. Aw. E Pu Ruati dam maw? Dam e kan tha e. I video kha ka lo en a maw? Aw. Ka i sakhi khan no a lo nei leh reng a ni maw? Ia nei ve leh reng mai. A lawmawm ka ti hle mai. A lawmawm. A lawmawm khawp mai a mahse a pate hi ka ti chhuak a hei. E khai nia kha i video kha ka lo thlir zo chiah a nia a bo thu kha ka lo hmu maw? Kha kha ka rawn phone na chhan ber zawk che pakhat a nia no i neih chungchang vel nen khanin ka rawn kawm lawk duh che maw? Aw. I a pa chhuak kha ka rin dan mai mai chuan maw? Kha a pui kha chu no a rawn haw leh mai thin ta a, a rawn haw leh chhan kha chu ih a no neih a no ngaihven khan a rawn haw leh mai thin ta. Sakhi chu hei ran ramsa chu a pa hi chu a tlangpuiin an len deuh hi chuan an tla hrang thin tlangpui a maw? Nia aw. Chuvang chuanin a rawn haw leh Kha ka ring vak lo a keimah chuanin a rawn haw leh anih chuanin leh a lawmawm lutuk ang a, amaherawh chu a rawn haw leh thei tho bawk a maw? Ka beisei a sang lutuk lo a keipawh. Aw. Amaherawh chu amah hi la puitling zet zawt hi anih loh deuh avang hian tin a nu te helaiah an awm reng bawk a. Aw. Tin a pian seilenna hmun hi a ni hrim hrim bawk a. Entirnan Hnuaimi kan va man helaia kan enkawl puitlin ih khuanga kan khung beh tlat a khatia kan enkawl puitlin a ih khatiang ang kha a ni lo va. Aw. Lai hmun hi a pian na nia a mihring hlauhna leh khawchhung hlauhna hi a nei lo hrim hrim a. Ih khalaiah khan chuan beiseina te hi chu ka la nei ve deuh Wah, hei ka vei ka ui lutuk vang te hi nge niang ka tia maw? Umm, nia a rawn haw leh tho mai thei bawk a, amaherawh chu kei ka lo rin dan chuan maw kha ka sawi ang khanin hei ramsa chu a pa hi chu a nute nen hian an tla dual dual ngai vak lo a ramhnuaiah pawh hian kha kha a chhuak kha a intipa ve deuh tawh sia tlat hrang a tum ta mai a mawn le aw te ka tia maw? Umm, ni ve thei tho mai chu chu. A pa hi chu a nu nen a pui bulah hian an len tawh hi chuan an tla khat khawp mai a, an tla hrang ve thin ta maw? A pui kha chu a no neihna hmun a nih vang khanin a no ngaihven a rawn haw leh thin kha a nih kan ring mai mai a. Ran ui kan vulh. Ui kan vul te anga fing lutuk finna nei lutuk hian nih loh avang hianin Nia. Ih u te hian hre hrang em em lutuk lo chu ti lutukin maw amarawh chu a pui kha chu a no ngaih ven a rawn haw leh mai thin kha niin a lang a maw? Ni ber mai a pui pawh hi no a neih loh hi chuan zan hnih te va riak a. Aw. Hawng leh tho va, mahse no a ek pawm lai hi chuan hei tihian zing a chhuak hi tlaiah hian rawn hawng zel a maw? Umm a ni leh a bo kha engtik atang khan nge a bo reng reng a? Inrinni tlai inrinni chhuna chhuak kha nia maw? Aw kar tun kar liam tan inrin Aw. Eh ni engzah nge a bo tawh chuan? Hei tun nizan kha zan ruk nan lo ami chu le. Eh a ni leh han zawn te i nei tawh em? Va kal a va zawn. Chu nimin khan ka zawng ang ka tia a pui hi ka hruai ang a, a pui Aw. thi hi a hre riau a maw? Aw aw. A pui thi ri hi hriat em avang hian a pui te nen kan kal ang a tin ih kan ui ho nen hian an innel lutuk a. Umm. Ih tunah hian nia rawn hawn tum lo dinhmunah pawh hian ding sela ramhnuaiah hian va hmu ila kan ui nen hian va kal ila kan hruai hawn theih hi chu ka la ring tho a ni. Aw. Ih chu chu niminah khan kan kal a, a pui a kal duh lo va, a nimin chu chhuak duh tlat lo mai a. Umm. Kawt velah ringawt hian a awm a. Aw. Vawiin hianin khua hi a kang deuh ui ka nih chuan kan ui nen, amah Khitei nen kan kan chhuak leh ang ka ti a maw? A helai then khawveng kan then rual ho te pawn kan zawnpui ang che an ti a maw? Aw. Khawtiang ang khan. Eng lovin ti loh loh la ka ti kei chu yma information ah te khanin ih hei kan e a ni loh pawn chanchin ah te eng tin emaw kan sakhi a bo a lo hmuh leh ah in lo ti palh ang tih ka hlau tih ang zawng te pawn thu chhuah kha siam hial chi mawn le te ka ti rum rum mai a. Tualchhung group ah hian maw? Aw. Tualchhung group ah hian ka siam a hei ih a lo hmuin awm a nih hlauh chuan min lo dim dawih sak ula tichuan A rang thei ang berin in hmuhna hmun atangin min rawn call ula kan rawn tlan nghal zel ang a. Aw. I eng emaw kut palh a lo tuar a, i awk emaw in kap emaw tih palh thil tak tak a lo tawng a nih pawn i thup bo mai lovin a ruang tal min hmuh tir ula. Aw. Ka tia tiang khan tual chhungah ngenna ka siam a maw? Aw. A khawchhung mi hi chuanin an ti palh a nih loh chuan tumah ti lui duh tur hian awm lo hrim hrim a. Umm. Khawchhung mi chuanin an tih palh ka ring lo a, amaherawh chu khawthen awm a lo hre lo tu kualkhua atanga sapel tura lo kal te khan an lo ti palh ang tih kha ka hlau khawp mai a. Khawthen awm hnai vai hi kan nei lo a. Aw. Kan khaw leh tawn tawn a kan thenawm te hi kilometre 70 vel ve ve an nia. Umm. Heng heng kah phak ah hi chuan an a va kal chiah chu rin loh deuh na kal a nei a maw? Aw. A chhan chu amah kha khawi in atanga khawi len a nia a ngam dawn si a maw? Ngam lutuk ngam thu ah chuanin mihring leh tiang thawm vang hlauhna chang hi a hre lo hrim hrim a maw? Aw. A ramsa a pel tu tan pawn i ti mai teh ang hei mihring lo pawh maw? Aw. Engtin nan khami sakhip lo hliam thin tan pawn a ngam dawn si se nuam dawn em mai a maw? Nia. Hrang lakah pawh khanin. Dan dan. I zawng hmu leh a nih pawnin chhuah tawh lo chhuah tawh miah lo mai la. Engmaw tia kan hmu leh a tih hlauh a nih chuan ka chhuah tawh lo hrim hrim ang. A dik chiah chuanin Forest Department ang chi hi an mitmei hi ka veng ve lutuk a maw? Aw aw. YouTube ah kan lang nasa ve bawk sia. Umm. Kan dan mitah khan khung beh lutuk ang chi ah khan Aw. dan mitah hian thiam loh chan palh kha awm thei ni. Aw. Forest lam a hotu lam te hnenah pawh ah va dawr la chutiang khatiang chu nia hei te pawh tih la maw? Nia. Ka taka sawi chuanin phal loh ngawt tur thu a awm dawn a mi? DFO pawh hmanni ah chuan a rawn en a maw? Aw. I sakhi khawi hi a hmuhnawm em em a tia rawn kal a. E ka pu hei ah Dan kan bawhchhe bik lo nia, an tla chhuak ve thin a, ka ti a, e in duat lutuk a, in ngaihmawh awm hleih lem chu ti ve luam a. Anmahni chu ama office ah ngei hian i eng emaw tute emaw i dan mita kan tlin loh deuh hlek lai, kan chet phelh deuh hlek lai lo hmu fuh te an awm palh a. Nia. Thut pawh in tih ang deuh a thil va len a va sawi hi chu ka la duh maw? Aw, nangmah ding nangmah chuan inkhuahkhirh in en i enkawl dan tha viau mahse heti lamah a lehlam pang tan a lo inhek palh te kha thil awm ve thei nia maw? Nia. Kha kha thil awm ve thei nia. Office lama va tha taka va sawi pawh kha tha tho mai. Englo maw Pu Ruat? A no pai leh kha engtin nge a pui kha ramhnuaiah va kal a va rai leh engtin nge a mak hle mai a. A va rai leh mai a no a no te a pawm lai pate ah a pawm lai khan pu elo thu rawh a no te a pawm lai khan umm a va tla chhuak kha a va rai leh mai a ni. Tunah pawh hianin ih a pa a kawm thin a kha chu a la tuar a nih loh a la dam a nih ngai chuan a va rai leh mai ang. Khang lai hnai velah khan sakhi an awm ve nual tihna a ni mai a. A pa maw? Purun tlang bul thut hi uaima in kan hum halh avang hian saza te sakhi te hian awm reng a maw? Aw, tun tum a no i sakhi no kha a hma mi ai khan a dum riau in ka hria ka lo hmuh danah khanin. A dum deuh. A mak ang reng hle mai a dum thel mai a maw? Sakhi hi chi hnih lo a maw? Aw. A chi thlum deuh lai hi ni rawng ka hria a, lehlamah chuan a zang hang leh sakhi sen kan tih ang hian a awm ta a. Aw. An inthlah pawlh vek a nih chu. Kan sakhi pui hi sakhi zang hang kan tih ang kha a nia. Aw. Chu a hma a pawltu kha sakhi sakhi eng ang hi nih ka ring a. Ih Patea kha a dum a dum lutuk lo nih chu. Tunah tuna a nu a naute pawltu hi chu zang hang a nih ka ring a. Aw. A dum ta riau a. A hma mi Patea a u zawk pawltu kha a ni lo aniang a, tawrh hran aniang a. Nia, a hran a nih ka ring deuh. Umm. A ni leh khi te i i va thlah thin hianin a pa i rawn kawm rawn kawm tum ang chi hi hmuh fui nei tawh em? La nei lo. Chu chu vawi khat chiah ka la chang a nih chu. Aw. Ramhnuaiah hian ka hruai a, tlai khat chu ka va chang a. Umm. Kan awm reng a, amaherawh chu tho si tam lutuk a to a rawn hawng bawk sia. Aw. Ka hawn san leh a. Umm. A ni leh Patea bo dan mawlh mai kha a hma khanin i chhuah ve fo khan ka hre si a rawn haw leh mai thin a mi hma khan. Haw ve zel e, vawi li vawi thum vawi thum vawi li vel chu chhuak tawh. Eh, chuan a rawn Zan te pawh va riak a rawn haw ve leh mai zel a. Aw. Chu ka sawi deuh chuan ka rin dan mai mai chuan maw? Ei a tet lai te chuanin hei an la inti pa lo a, a rawn haw a ni mai ang a. Sanghal te pawh an inti pa hi chuan nghal mal kan tih ang chi ho hi chuan tla hrang mai a maw? A tih ang deuh khanin a inla puitling ve deuh tawng a, tlat hran a tum ve deuh mawn le aw tih ka lo ti mai mai a. A dik reng mai, rinna ka nei tho a maw? Chuan zawn leh te i tum deuh em? Han zawn te i tum deuh em? Chu vawiinah chuan khua a kan ik chuan ka ti hei a rawn duk leh kuih kuih mai a. Umm. Han mu han hmu leh hlauh la ka ti ngei mai. Ka ui ho nen hian kal ila ui ho hian vak chak a. Tin a pui ka hruai anga a pui thiri nen. Aw. Hetah hian a tengeng hi ka nei nual tho a, ama awrh lai te a pui awrh hetiang ang a ri in ang vek a hi pa panga paruk lai hi ka nei a. Hei hi ka han thing ri pah ang a. Aw. Tikhan a hma pawh khan ih a va tlat hian a pui a va tlat hian saw laia a thi ri hriat phak mihring bengin a kan hriat loh hi a hre tlat zel a nih chu. Aw. Tikhan a hram a, tikhan a ni mai tunah pawh hian ramah va kal ila a thi te hi ti ri ila a rawn hria nih chuan mi rawn pan mai hi ka ring a maw? Umm a ni leh i Patea kha khawlai ai chhuah hian a zui ngai vak lo che mi i Kitei ang khan? Khawlaiah chuan ka la hruai miah lo. Kitei ang em em kha chuan a fing lo a ni maw tawh a ti mai ang. Aw, Kitei hi chu maw? Aw. A pui ang chiah a min ngai a, a tet laia kan enkawl a nih avang hian inchhung ngawt a khawsa. Umm. A nia, khatia Naua pai chinah khan a huang hi kan siam a ni mai a. Naua paia a naute a rawn che dawt dawt tawh tihah khan e a lo rai ve der a nih hi kan ti huang kan siam chauh mai mai a. Aw. Lo chu inchhung ngawt a khawsa hi nia maw? An ei leh in velah a hau tak reuh phian lo maw? A hau tak ve reng mai. Amah amah Pathian nin kan kut a a dah a nih ve avang hian Pathian hian. A mi te thinlungah te hian hna thawk a tin kan ran vulh te hi kan tluan phah ka tia. Vawkpui te hi vulh tum hianin vawk nu hi panga engmah lovah kan chan a ni. Vawk no reng reng kan hreh thei lo va. Hi te hi kan enkawl chin a kan vawkpui hi chu no tha deuh deuh hi an nei a maw? A mak hle mai a. Hi malsawmna hi a keng a nih hi kan ti mai a. Tichuan an lei in leina tur ang te hi tikhan va tuak leh tih bat pawh ngai lo hian a awm ve reng mai tin hei hmun hran hran atang hian anmahni lo ngai hlutu leh tiang hianin pawisa hi min rawn thawn a. Hei Gpay ka enge ni a description ah hian ka number hi ka dah a. Hma khan thurawn hi min rawn pe a, i number i Gpay na rawn dah la an ti a, inthlahrun awm em mai ka ti ang mahse i Pu Muanpuia mla i Pu Muanpuia Punte mla a PA Pu SK hian Pu Ruat, i inthlahrung mai mai nih kha khawngaihtu che leh i phurpuitu che hi kan tam lutuk. I number chu khawngaih takin min rawn pe rawh. I description ah khan dah chhuak la. A zawng zawng te chuan an rawn ti lovang, ti duh ngawih ngawih hian awm tih hi hre rawh, inthlahrung suh a rawn ti a. Khi tei fans i ti mai teh ang. Mahni sakhi fans ho khan an lawm dawn lutuk kha mi thil pek duh khan awm thin a maw? Tunah pawh a number kha Gpay na number khan sawi reng reng chin teh Pu Ruat. An nuam lo ti piang a. Khan ka dah a maw? Aw 9612. 9612 maw? Aw 013. 013. 843. 843 maw? Aw 843. Aw tah khan khi te i Hetah hian tanpui ka dah thil pek. chhuak in khan ka dah Aw tikhan i hre chi thei chi ang. chin kha. Aw signal a chiang lo deuh an chin Hello. chuan. Aw i hre thei Hello. em? Aw i Aw hre hre thei em? thei e. E Aw hre thei. Aw tah khanin nachina nichina number i sawi ang khanin a duh tan chuan a pek theih tihna a ni maw tawh nangma Gpay an ni Nia maw tawh aw ka a Gpay a ve a tah khan. a leh a that nasat chu chuanin Pu Ruat i buai chianga ri lo te ka zawt leh lawk tu che maw? Aw. I i sakhi patea umm patea kha i hmuh leh in ring em? I rin dan mai maiin a chanchin nang chu in vul kha leh chen in vul tawh a mi zia i hre chiang a. Ka rin leh rin lohna hi 50 ni. Umm i hmuh chu 50 50 hian i entir nana amah rawn hawnna chang a hriat loh pawn tute emaw ram kal hian pal chhuah hun an neih tho ka ring a. Chumi hunah chuan min rawn hriat tir nih chuan ui nen kal ila ka hruai hawn theih hi ka la ring a maw? Chuan a nih loh pawn i sakhi zia ka en hian i va rawl bo i a inti hrang ni mah se bial nei an nia. I tlatna bial sawn sawn an nia. I khi tei pawh hi khi lama tat ngat ngat chang a awm a kar khat te a tlat hnuah saw lamah hmar lamah te kal leh daih a. Tikhan a kal ngat ngat a chang chuan khawthlang lamah te. Khati reng reng kha a nih ve vang hian pate a pawh vak awm lo lo mahse amah dam hrim a nih chuan rawn kual luh vawi hnih khat rawn inlar hi chuan a i hrim hrim ka ring. Chu chu ka beiseina chu sang khawp mai. Chutia helai a pian leh murna kal bo vang vang a rawn kal tawh miah lo tur ang ai chuan ka phal loh vang te pawh a ni maithei a, ka ring vak lo. I ui viau ang a, zep loh chuan. E, ka ui lutuk. Hei zan hnih phei chu ka mu tui tawh lo reng reng. I video hi ka en nasa a, i duat zia leh i ui zia, i vulh pawn hi i chak dawn lutuk tih hi ka hria maw? Tunah pawh no an no an nei chiah pathum an ni tawh, ka lo lawm lutuk a keimah tak hi. I a pui ang tak hian tuna naute thar pawh hi i rama va kal a rawn haw leh thin ang te hi a nih loh hlauh chuan i a pa hi ka mamawhna a sang lutuk a ni. Aw aw. Khalai takah khan ka ui em em na hi nia. A chi thlahtu tur khan maw? Aw, a chi thlahtu tur atanah khan ka duh lutuk na chhan pawh a ni. A puite hi chu a kal bo ka ring lo hrim hrim a. Aw. Kal bo tur chi ah ka dah tawh lo a nih chu. Heti hian hei no vawi hnih neih thleng pawn kal bo a tum lo a nia maw? Aw. Chu chu lawm i tunah a no kha I an nu tho a ni ta a, rawn lian leh seng ani khan no a rawn nei leh tawh dawn a nia. Nia. Cheng chuanin a pa khan a thla anga tikhanin an pung chak dawn ta em em mai a maw tawh an a. Tunah pawh khan Patea chuan a nu chu a um a um a, ser a hnim a tikhan a nu hi awm ngaihna hre lo hian a siam tawh a ni. A bo hma ni te ang te khan Patea in inawm lutuk kan tia chang chuan kan khung hrang a. Aw. Chu chu nia. A pa kha kan mamawh tawh vak lo a nih chu. Aw. Mahse, nufa an nia, hemi unau in nufa inhnaih lutuk inpawl tir hi eng emaw piansualna palh te, eng emaw thil awm thei an tih avang hian a pa dang in a pawl thei tho sia, pawn lama mi in pawl leh phawt rawh se tun tum chu kan tih vangah Patea pawh um tir lutuk duh lo kha kan nia maw? A ram lamah va rai leh phawt mai rawh se kan tia, a pui hi kan han chhuah leh kha nia. Mahse, tihian Patea kan ti chhuak ta hlauh mai a, pawi hi ka ti lutuk a. Pawi tak a ni, ka lo ui lutuk a keimah tak hian maw? Chu an han pathum a, an han awm rial rial mai kha, a hma pakhat chauh vulh kha pahnih ngawtin an pun belh tawh nia. Nia, an hmuhnawm tham ve riau a maw? Chu chu lawm, han vulh pung sup sup mai la, entir nan kel te ang deuh hianin han inzui sup sup mai se chu a dangdai ve dawn em mai a maw? Tikhan i kan kawmthlang te pawh thir len hi kan neih tawk tawk hian ka lei anga ka zauh vang a tikhan ka zauh hret hret anga ka ti ka intin tuah a thir len te pawh kar leh ah ka lei anga tikhan ka zauh hret hret anga kan la hung chhuak ve thei em em ang tih rilru hi ka pu ni. A chhan chu i khung bet tih a pawh a chep lutuk leh an nun hrehawm hi hrehawm kan ti a. Chuvangin kan kawmthlang hi pa sawi aṭin hmun deuh thaw hi nia. Hei hi ka hung chhuah vek hi chuanin ram khawsak tak tak hian an khawsa thei dawn a. Chuanin engemaw khawchhiat ni khuaah an tawmna tur nuam deuh tak ten ka sang a. Inchhungah hian duh duh a chaw, inchhungah deuh kher a chaw pek hram hram hi ka duh a. Ka helaiah min hmu tam sela ei in hi a an hre tawh lutuk a, an rilṭam chuan inchhungan an rawn lut mai a. Tikhan pate pawh a lian tawlh tawlh a, min nel tawlh tawlh a nih chu. A hma te chuan inchhungah hianin a lut mai mai duh lo a. Thil a han ei in chho tak takah khan helaiah ei in tur a awm tih a hriat avang khan a rawn lut a. A chang chuan inchhungah te hian a bawk reng a. Ka tia khan a ngam a ngam sawt lutuk hi ka tia maw? Puiin naute a rawn neih khan pate khan a hal lem lo mi? Hal miah lo. A hal miah lo. A mak ve hle mai a, a inhre ve deuh miah maw dawn ni. A hal palh anga a ngho te a nei ve tawh reuh sia. A ngho te hian engtin emaw lo ti khaw lo ang kan te kan hmuh tir mai duh lo a, pian ni phei kha chuan a tukah khan hmuh tir chhin ang kan tia. Kan han hmuh tir kha engtin mah a ti bik lo. A ni leh Pu Ruat, i sakhi hian in no hi pahnih hian nei ngai lo nge mawn le in Nei ngai lo sakhi a kha nih hi. pakhat An thlir nei nei khan ngai a lo nei a a. mahse tihsuala pahnih nei te pawh chuan awm ve mahna. Aw. Kel te pawh pahnih nei thin an nia mahse tihsuala pathum nei te pawh an awm ve tho maw? Umm. Vawi khatah pahnih khan nei thawt thawt mai sin a a tha dawn si maw le tiraw. Nia tiraw. An pung chak dawn sia maw? Mahse kumin hianin a vawi hnih hman ka ring a. Aw. E. Hei. A ni leh a hma khanin a i a pui kha chu i chhar an ta ramhnuai mi chhar kha an ta. Khami a no i enkawl Seilen khan thla engzah nihna nge a rai kha Patea khan nei. Chu Patea neih kha a rai chiah kha kan chian loh avang khan thlakua vel a pai aniang ka tia a, a hur nia kan hriat a huk la kha hur turah ka dah mahse a lo ni chiah lo deuh a nih ka ring a maw. Te hei Patea han piangah khan i August ni sawmah pianga kan chhuah miah lo va, September-ah kan chhuah tan ta a. I September-a kan chhuah khan zan te va riak a, tikhan zan khat te va riak a rawn hawng leh a. Tiang khan a han awm a, khatah chiah khanin a va rai ta ah ka ngai a. Khat atanga kan chhut kha chuan i thla sarih vel Aw. A September thla chhiar tel loh khan thla sarih vel chiah chiah pai. Aw, i ni lovin ka sawi zawk a chu maw? A tet te atanga rai tur khanin a len hun chhung kha rai tur khan engtik hun vel nge a duh? E. I i hmuh danah i chhinchhiah danah. Thlakua vel. E e e. Thlakua thlasawm velah a rai nih chu. Umm. Ani chuan tuna tuna a no pawh kha rai ve tur chuanin thlakua vel a nih kum khat kum chanve tha chu a nih ve ngai dawn tihna an Nia, a ngai nakum nakum February January thla vel maw? Umm. Chutiang velah chuan a hur ve leh mai ang. Eee, a chanchin i hre chiang a, ka lo ngaihtuah mai mai a sakhi hi hei pasal ram vak mi ho ten an kap ve zeuh zeuh sia, pun chak ngaihna chu lo awm dawn lo ni hi ka ti. Umm, mahse an kua hi ruak hman lo an tia a dik a lo dik a nih hi ka tia maw? Aw. Hei a no an nei a, an rai leh nghal a, an nei leh a. Aw. Ka tiang kha a nia. Tin, ka sawi ang khan pem kual, insawn kual, insawn kual an nia. Tin, mihring hnai vai lawm chi an nia, ramsa, ramsa dawrawm ral ngah an nih avang hian i ram pilril tak ai chuan mihring kiangkam entir nan sakei te, chinghnia te, heng ho tlat vak ngam lohna mihring kiangkam si helai hi an lawm sakhi hian maw? Mihring an bul an awm khan an thla muang ve deuh a ni maw? Nia, mihring kiangkam, entir nana chinghniaina an um vak te hian khawchhung an tlan lut tawp. Chutiang chu kan khua pawn vawi hnih an rawn tlan lut tawh. Umm. A mak ve hle mai. Khatiang hei mihring hi inhumhim nana an mang an tawp ah chuan an hmang tlat a ni. Aw. Chutiang chu kan khua pawn vawi hnih kan hmu tawh a. Umm. Chuanin hei ram nghet deuh entir nan huan ram nei te, ram hnuaia bawng vulh kan tih ang chi te, hengtiang ang thawm nei regular ho ang phei hi chu sakhi hian an rawn bel vat mai an tia, a dik riauin ka hria hei pawimawh. A ni leh, i sakhi kha hei kel te nen hian an zia in ang deuhin i hria em? Nge a dang hlak? Ka hre lo, kel zia hi ka hre vak lo a maw? Aw. Ka tih zawk a chu hei an hriselna lampangah eng nge dam loh tih vel kha an nei ve ngai lo Ah, ka khati ti. lamah chuan an hriselna hi a tha in ka hria. Aw. Hei ah lehlamah chuan hei pahnih kha kan enkawl a ni mai a. Umm. Khitei kha a dam lo kan tih kha ni hnih ni thum vel hi a tla peih lo a, mu reng a pawn pawh chhuak peih lo a, inah kalna dip dip hian a bawk a, khite a lo insawn deuh teh kan te tih khawp ngai khan a bawk a ni. A meng peih lo a, mu reng a, ka video ah pawh a dam loh lai thlalak te ka rawn dah kha. Mahse kha kha a rai no ni tain kan hria maw? A rai no nun nguai Ni ta deuh khan kan hria a, ni thum vel hnuah chuan a rawn harh leh mai a. Pate hi chu chutiang ang sawisel tur hi a awm lo hrim hrim. Umm, a ni leh Pate kha i a sian lai khanin a mit kha a that loh thu kha i rawn ti lang thin a, a len hnu hian i rawn sawi lutuk loin ka hria ta kha kha i a dam ta hmak nge? A hetia han en chuan mit nalh lo leh del leh pual nalh loin a awm lo a, mahse khua hmu chiang lo. E e e. A thil phe hi chu hmu. Aw. Phe hi chu hmu a. A a lehlam ang chuan a fiah lo. Umm. Zana torchlight a chhun pawh hian a lehlam hi chu vam ham a, a mit tha lo lam kha chu de re re ang hian a awm. A ni chu. A ni leh i tian zan lamah hianin an tla chhuak vak lo mi sakhi zanah hian an tla thin zawk khan ka hria, an bawk ve phei mi zanah hian. Ah. A mak ka ti kha lai tak a. I hemi ram sakhi hi chu maw? Umm. Ram sakhi hi chu ka hriat ve dan chuan helaiah mihring te hlau reng reng, mihring ina kah tuma ve reng kan nih avang hian Umm. zanah hian an tla rei viau a. Aw. Dar riat, dar kua, dar sawm thleng te pawh hi an tlat ka ring a. Umm. Tin, a tla han tih ah hian ka hriat dan chuan An riltlam dan a zir ni pakhat bawk hian ka hria a. Khitei pawh hi a ril a tlam chuan chhuah a chak a tei reng a, a rawn lut reng a. Marawh chu a in ei puar chuan a mu chiah chiah mai. E, zanah chuan an bawk In an muhil ve mai ni maw? Um, zanah hian a ril a ṭam chuanin dar kua dar sawmah te hian a rawn chho va. Mahse a ril a ṭam loh chuan thimhlim aṭangin a mu hmak a. Chuan zingah te pawh hian kan thawh hma chu rawn luh chak hian a tei a. Mahse han tho ila chaw pe puar ila a ein ei puar duh a lungawi tawk thil a ei hi chuanin a mu hmak mai. Tunah pawh hian tukin zing ka tho va mai pum khat ka sat a. Tichuan kawl bahra hnah vel te kan han pe a. Eng eng emaw biscuit ei in tur ei chi khat ei vak lo chi te dang dang pet lawr an nih vang hian khatiang ang kha ka pe puar te te a kha tunah pawh inhnuaiah a mu a, a thil ei a kha a thial tha a. Ai ai in tur pawhin lamkhawm ve nasa ngawt ang a, mahni ta reng chuan a daih dawn si lo. Ti mai ang, han lei han lei khawm ang chi. Pawisa senga han lei rawk Tunah rawk ang chuanin chi. ram rama an rah tlan chi han lawh mai tur hi vang lutuk a. Ram sakhi pawh hian tlan tur an van lai takin a thlanvawng thlanvawng par leh thlanvawng rah sen ho hi tunah chuan an ei deuh ber hi a ni mai a. Sunhlu rem tawh si a. Thil dang eng eng emaw helai keini Zotlang sangah chuan tawitaw te sunhlu leh khatiang thlanvawng vel hian tlan a ni mai a. Khi te te pawh hi iskut leh mai kan pek deuh ber a nia. Iskut leh mai an ei tak tak hi chuan thlanvawng rah te, tawitaw te, sunhlu te pawh hian ei tha peih lo. A ai tui zawk awm kha chuan kha kha an ni tlat ve mai maw? Aw, tia YouTube channel a video i rawn dah chhuak chhuak thin hi a tha ka tihna chu maw? Hei sakhi sa hi a tui viau a nia, keimah pawh hian ka ei chakna hi a bo phah ka tia maw? Ni e. Entir nan hei uite ang mai ni vul ta induat ta mahnia Facebook a ka hmuh Burma lampang hian ka an la hrat a tunah hianin forest department hi hei rambuai ni vang hian an kap hlum pawp pawp a sel sa tih te maw Burma lamah khian a rawn pho chhuak thin a tukin zing pawh sakhi an kah ka hmu a pachal i sakhi vulh kha ka rawn hre chhuak zawk a aw a van lei nat awm tak em ka ti ka ti mai a maw. Ania lawm mi sa hei entir nan heng laiah te pawh. I vulh duat taka i han nel in han in mihring an ngainat zia kan hriat atang chiah hian ei chakna a bo vek ka tihna a ni chu. Tin, sakhi chek te hi kan ngaina viau a tawh. Tunah chuan ka ngaina tawh lo. A chhan chu khami ka lainatna leh tihna piah lamah an ei hi a lo tawp lutuk a maw? Savir tak an lo nia. Rannung te an ei a, lei te an ei a. Rannung vak eng emaw mai mai thei lo a, an hmawm an hmawm. Chu chu lam ramhnuaiah ei tur zawngin zir ṭamin harsa takin an ei a, an in an in an taksa hlim nan a in enkawl sei lian a. Chutih laia kan lo la kap pawp pawp duh mai hi chu tawh a rilru a nun rawng thlak hi ka ti ngawih ngawih. An lainat awmzia hi maw? Nia, nachina ka sawi ei in chungchangah khan nia. I scooter a awm rih si lo a, i scooter rah loh lai tak a nia, a rah dawn tan chho deuh tawh a. Mai lah ni se zo tawh si lai hian dawr dawr thil hian ei tam ve a, mahse dawr thil pawh hi an lo duh ve riau a chana hei chana motor chana te leh biscuit tih ang reng leh hemi vawk chaw D-Hughes kan tih te hi a duh a. Chung te chu tunlai chu a rin ve ber hi nia. Tichuanin pate chu vawiin lamah te zawn i rilruk deuh mai. Nia, ka zawng ve leh ang. Han hmu leh han hmu leh ngei la ka ti hle mai. Kan then rual ho ten min rawn i tih dawn chuan min rawn sawm rawh aw an tia. Keimahni ngawt lo deuh hlekin team thum velah te inthen thei ila. Tikhan an ni phei chuan hmu sela hei ka hmu e tia min rawn phone bak kha chu tih theih an nei chuang lo ang a. Tichuan saw lai hla fu ah sawn thang la kam tlat mai mi pakhat hi a awm a. Chu chu a hma pawh khan ka ngaihmawh deuh reng laiin khi te tla pha chuang lo a. Ka te ka sakhi hi lo awk ngawt anga awk ate ka fiam thin a, kan kawm chak hi a thang en kawng a nia. A hla em mai awk lo ang a tia. Chu chu tukin zingah pawh kan inhmu a, I thang kha la awm em ka ti a, ka ring tawh lo reng reng a, per pawh per thei tawh lo ang. Nikum Masi hma Masi hma khan ka en tawh lo hrim hrim a ti a, a engemaw lo la per lo engemaw in che sual palh theihna la awm a nia, i awk a nih chuan aw pawi viau dawn nia ka tia kan infiam bawk bawk a, mahse a a per thei tawh chuang lo te mahse chungte chu mang an takah chuan ka rilru ah a awm a, chumi va en pawl te chu kan insiam dawn a mawni te ka ti a maw. In zawnna video vel in hmu emaw hmu lo emaw rawn cover hrim hrim la rawn dah chhuak ang la en a chak awm hle mai. Rawn dah te kan tum chhin anga maw? Aw khi te i pu tiin tawh kha i channel kha aw ah midangin an lo hriat duh takin khanin i rawn upload anga in zawng lai vel maw? Ramhnuai vel khi te in hruai dawn em? Pitei hi ka hruai ang ka tia, min zui leh duh em ni? Min pawh hruai ka tum a, a kal duh tlat lo a kawtah ringawt hian a khawsa a. I kal peih lo tawp a nih hi ka tia, kan kalsan a hawnah chuan kan thenawm te kawtah a lo awm dang a lo awm dar dar mai a. I tla peih lo ni rawn hawn mai rawh kan tia. A ni ta. E khai, hmu leh ngei ula ka ti hle mai. E. Beisei na a ni. Ah, ale. Beisei na leh beidawn na a inzah vel viau mai. Umm. Ale, ai kha in hmu leh em ang. Ani pu Rodney chaw i te hun tawh sia. An Awle. chaw i tui mang tha phawt le. Umm, awle awle. Chaw i tui ula. Ale. Awle, khati zawng kha khi Teipu Pu Ruata nena kan inkawmna kan rawn dah chhuah theih chu ni leh ta mai sela kha a sakhi no hmasa zawk Patea a bo thu kha khatiang kha a ni a, lo hmu leh chin hria khang lai South Chawngtui lama awm hnai phei kha chuan in inhmu a nih chuanin Pu Ruata hrilh vat ula dam takin hruai thlen leh ngei te pawh tum ta ila ramhnuai an awm hi chuan ramsa ten an seng a ral a tam si a, a khawngaihthlak in a lein a awm dawn em mai a, chuvang chuanin in lamah thlamuang taka a awm kha a sahimna tan pawn a that zawk dawn avangin Pu Ruata hrilh hriat vat ta ila tha viau in kei pawn kan hria a, tichuanin kha Gpay number te kha kan rawn dah chhuak a ni a, Pu Ruata pawh a inthlahrung khawp mai a, amaherawh chu khitei fence lampang ten dah chhuak tur leh a khitei ei leh in man tur te pe duh te an awm thin avangin kan rawn dah chhuak a ni a, a duh tan tah khan a pek thei ang a. Tichuanin hei Pu Ruata inkawmna hun tha tak mai min pe a, a fel khawp mai a, biak a nuam a, pakawm nuam tak mai leh pati ti ngah tak mai a nih ngei pawh kan ring a, keini kara min lo kawm duh kha a hun hlu tak te kan han ti buai a ni a, Pu Ruata chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh ni sela, tichuanin thlirtu zawng zawng te chungah pawh khanin inzavaia chungah lawmthu kan sawi bawk ni sela, inzavaiin mangtha leh vek phawt mai ule.